Thlirtute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Pu Vanlalsailo thusawi hi kan ngaithla dawn a ni. Hei inthlan a hnai chho tial tial a, an tang hlawm khawp mai a, zpm chhung inkhawmna ah hian thu rawn sawi a ni. A thusawi hi a tha in a pui khawp mai. Uluk deuh khan lo ngaithla ula enge in ngaihdan te. A thil sawi hi inpawm zawng te a ni em tih kha chiang deuh khan lo ngaithla ta ula a tha awm e. Engpawh ni sela kan ngaithla phei anga sawi belh ngai awm chuan kan sawi belh leh dawn nia. Pu Chairman, lehvawiina kan Headquarters thawhpui duhawm tak tak lungrualpui zawng zawng te zavaiin chibai ka buk chu a ni. Kha tete kha a hla phuah kha a thluk te pawh kha man a nuam a, hla hi vawikhat ngaihthlak a beng a cham thin. Thluk hriat nuam deuh mai hi a awm a, chutiang chi chuan a rawn phuah a, tin kan party policy pawh a rawn phawk chhuak zo leh zualin ka hria a, thinlung takin mimal tak pawn Inthlan hmachhawn tute zingah pawh a hmachhawn deuh bik ka lo nihna a min serhranna ah lawmthu kan sawi a ni. Vawiinah hian thusawi tur tam tak a awm a. Official candidate a min puan tum khan hun min pe tawi si a, chuvang chuan theih anga tawi leh fiah a sawi Ka tumna lamah khan thenkhat te pawh a fiah tawk lovin ka hria a, chuvang chuan vawiin lamah hian tlema han sawi fiah fai deuh te pawh ka duh a ni. A hmasain Zavain Lalisua hmingin chibai kan buk nawn leh cheu a, kan party ina kan tum kan tum bulpui ber pahnih a awm a, chu chu Ram rorelna ah Pathian ram a thlen theih nan tih leh kut hnathawktute khai chhuah hi a ni a. Chuvang chuan Pathian pakhatna ah, ram pahnihna ah chutiang chuanin mumal takin kan rem fel a, hei hi a ngaihthlak pawh a nuam ka ti takzet a ni. Pathian thu leh Politics hi kalkawp tir hun takah hian kan phal lo thin a, hei hian rilru a tina thin a ni. Inthlan kan neih apiangin kan Pathian mi nihna kan dah bo thin a. Miin politics an khelh dan za za kan thinlungah dahin politics kan khelh chhung hian kan thinlung hi lawi ar ruk thiang ang deuh hian a bawlhhlawh pawi tih lohna, thil bawlhhlawh ngaihdamna nen hian a awm leh thut thin a, chu chu kan lawina kohhran theuhah kan nihna te han enin a lan dan a inhmeh si lo, a field ah tih hreh si lo hian kan awm thin a, hei hi thinlung takin pawi ka ti a, politics ka rawn zuan luh dawn pawh hian kei hi Politician ka nih avang leh rei tak experience lo nei tawh ka nih avanga sawm luh ka ni lo tih in chiang vek a, kei pawn chu chu ka chiang a. Politician tha tak ka nih avang te, tlin leh tlak lo tawn hriat nual tawh ka nih avang te, chumi vanga ka zei em tak avanga candidate tura ruat ka ni lo a. Eng angin nge Sailova hi sawm lut ta ila kan hlawk pui ang tih te, ka tun hmanunah eng zia rang nge ka lo put a, ram tan eng contribution nge ka thei ang angin ka lo pek ve tawh tih chungchang te pawh min chhui sak a. Naupang te kan nih laia Zoram tang fan fan tih hla ka phuah te, Ram dang ka kal hlek a, faina ka rawn vei haw lutuk avanga faina pawl ka din dan leh sikul naupang hrang hrang a sang a sang rual hmanga Mizoram Aizawl kan khawpui Mizoram khawpui pakhatna phiat faia sikul 22 ah awareness campaign ka han neih thawmthang va te leh Chung zirlai te leh an zirtirtu te nena Aizawl khawpui kan phiat fai lai video leh Pic thlalak ang chi kan hmuah te. Thil hrang hrang a kan phak tawk te te a sorkar lamah a fung va vuan lo mah ila, kan lo tih ve tawh te hi min chhinchhiah sak tu in ni tih ka hria a. Party dang pawn min chhinchhiah sak a an hre ru reng a, 2023 election dawnah khan party tin Mizorama awm kha chu kan inah an rawn leng kim deuh vek a ni. Chutiang chuan Pathian khawngaihna in kan ram mipuite hmangaihna leh duhsak leh kan thil tih beitham tak min ngaihhlut puina avangin politics huang chhungah lut ve se tih thinlung min putpuitu tam tak an awm a, social media a ka thil post tam tak te an han en hian ram veitu ka nihna hi ka sawi ngai lovin comment ah min rawn nem ngheh pui thin a, zuang lut ve tura min nawrtu pawh an tam em em a ni. Chutiang chu ka ni mai a, chuvang chuan Vawiinah hian lawmluh ka nih tirh a zpm ka zawm chhan, policy avanga ka zawm chhan te ka sawi kha min hriat sak rengin ka ring a, sawi zui tawh lo ila. Engpawh ni se by-election Dampa bial constituency a awm tura official candidate ka han ni leh ta mai hi ka thinlung takin ka ngaihlu a. Inchawimawina ropui takah pawh ka ngai a, min chawimawitu, min ngaihlutu Pathian leh kan party chungah lawmthu tih tak meuhin ka sawi a ni. Vawiinah hian in thinlung thuk ber atangin hnehna chang ngei turin min duhsak ang tih ka ring a, chu chu min hlan tih ka hre bawk a. A chhan ber erawh chu keimah min duh ngawih ngawih vang a ni bik lovang a. Kan Bible in ram chhana dai theu tur mi tak tak an la awm phawt chuan damna la chang thei dinhmuna kan ram hi ding a ni tih in hriat avangin he by election ah hian hnehna ka chan loh hi in hlau a, ka zah tur min dawnpui a. Vawihnih tlakna tur a ni thei tih min dawnpui piah lamah hian kan ram hi chu aia nasa chuan in ngaihtuah a ni tih ka hriatin tling tura min duhna thinlung hi thinlung takin ka ngaihlu a, chu chuan min ti phur a ni. Chhuan tur nei tlem viau mah ila mahni in hmelhriattirna tawite angah chuan Min hre ve tute min hriat hmasak danah chuan mithiam, degree ropui tak nei, ram tana project hlu tak hui lut thiam leh ka sawi tak ang khan politician tawn hriat ngah te emaw ka ni lova, gospel singer leh team neia rawngbawla thusawi speaker ka ni a. Party zawm nei lo, neutral, ka ni. Pulpit tlang atangin Kross thu leh ringtute tih tur leh tih hauh loh tur thu te ka sawi a. Chumai ni lovin uar takin ram rorelna a Lal Isua a tel ve kan phal chin a tlem em avanga kan ram chhiat chak zia leh rethei leh hausa inkar zau tawh zia sawi chhuak a, Hla hial a phuah chhuak a, kan ram rorel danah Lalpa thinlung natna au chhuah puitu ka ni thin tih hi ram mipuite min hriat dan a ni mai. Chuvang chuan tuna ka elpuitu tur kan opposition lampang candidate te hi thiamna leh khawvela class tih zawnga lehkha zir kawng te leh politics a tawn hriatah chuan ka ter pha lo tak zet a ni tih ka hria a, chumi avang chuan tunge rin tur enge ka chhuan ve ang tih ka ngaihtuah hian Pathian kan lamah a ṭan beiseina leh rin tlatna hi tunah chuan ka thinlunga min thlamuantu leh inrintawkna min petu a ni. Chu chu ka thinlung takin ka pawm a, ka innghahna a ni. Tawngtai mi niin ka politics zinkawng ka zawh hmain kum 20 dawn hun ka lo zawh tawh a, vawiin thlengin chu chuan tawngtai ngawl a tha chiin min vei tir a. Hei mi avang hian lehlam atang kan buanpui turte lakah hian zamna ka nei lem lo a ni. Aw, Pu Sailova a confi khawp mai zamna a nei miah lo a ni. Dampa bial hi kan sawi tawh ang khan Pu Rintluanga Sailo kha an boral ta a ni a, khami vanga tih ang hi thil thleng leh tur a nih avangin Pu Sailo hi a ding leh dawn a, mnf lampang atangin Pu Thangtea a rawn ding dawn a, ani pawh hi huphurh awm ve tur tak chu niin kan hria a, zpm hian boruak an neih len lai an pel chho mek niin a hriat a, a inkhing tawk viau tur a ngaih thei a ni. Amaherawhchu Pu Sailo hian a zam loh thu kha a rawn sawi ta piap piap mai a, engthil nge thleng zel ang tih hi hrilh chak awm khawp mai. A ni em le aw tih tur ka sawi an rawn post senso inrulhna tur a ngaihtuah nghal der tih zawng tawngkam ka hria a, a clip an cut a kha kan en thin a, mi pangngai chin tan chuan hriat fiah tur a ni sin mawle ka ti ve a, a chhan chu senso inphuhruk tura ka tih te kha kan bial chhung mi sumo ticket to tak tak a cut a, District level ah leh Aizawl a hmunpui ang chi ah te harsatna thlen tura an sumo ticket an han cut. Amaherawh chu an hlawhtling hlei thei si lo rilru na taka haw thin te khan tunah chuan in insenso em em rah kha kan lo chak a nia ruling bial kan nih chuan In insenso rah kha in hmu em em ang tiin ka thlamuanna tawngkam a ni a, amaherawhchu politics ah hi chuan a dum pawh a var a ni thut thin an tih ang deuh kha a thleng ve ni mai a, an lo lehlin dana kha khatiang kha a ni a, a tak tak erawh chu tuna ka sawi hi ni se a cut tute hian ti hian a lo ti leh zawk a ni e tiin cut leh ngam tak maw, post leh ngam tak maw. Mamit District hi kan bial chhung luh chilh lawk teh ang. Mamit District hi kum sanghnih leh 18 ah khan ngaihtuah ngai bik District, Aspirational District atana puan a ni a, chumi awmzia chu hmasawnna mamawh bik District a ni. Chutah pawh chuan Dampa hi Chu district chhunga bial thum awm zinga bial hnufual bera puan a ni bawk a. Chuvang chuan hemi bial pathum zinga a hmasawnna ina a kalkan bial hnufual bik kan han ni leh zel te pawh hi a lungchhiat thlak tak meuh a ni. Hmasawnna lian hmuh tur a awm lohna bial a ni reng mai hi bial mipuite rilru pawh hi a na a. Retheih te hi kan ngai neih tep tawh mai ni. Retheihna te hian min ti buai pha tawh lo tep khawp leh harsatna te hian min ti lungngai pha tawh lo emaw ti tur hian harsatna hian min chiah hneh tawh a. Chutiang khawpa ensan bial kan ni a. General Election ah khan Dampa bial chhanchhuah tumin kei pawh ka ding ve a ni a. A nihna takah chuan zep thu ni suh sela min ngaidam mul a. General Election hmasa ah khan Mizo hlang awmna bial a ding ve te pawh kha ka chak ve a ni. Kan bial chu kan hriat angin a kan ze nek nuk mai a, Bru leh Chakma leh Mizo kan inpawlh nuai a, kalphung inang lo thuau, hnam tih dan inang lo thuau pathum kha bial khatah kan awm a, chutiang ang hnam chi thum awmna bial kan nih rual khan Kan bialtu hmasa te reng reng hian kan tawng min huat sak suh sela, duh ang takin ro hi an rel rual khai lo ve deuh a, zuam chin hnam an nei a, hlauh deuh chin hnam an nei bawk a, tichuan rilru ti thlabar tawk leka in enkawl in kum 20 chuang hun kan lo hmang a. Chu rorelna rual khai lo lutuk avanga bial mipuite thluak a thil tul lo tak tak sawkna lutuk thleng tam tak avang chuan kan bial mipuite hian hlauhthawnna kan thinlungah hian kan ngah tawh a ni. Sorkar thil kan dawn ve ngei ngei tur leh. Hmasawnna tur ang zawng pawha bial dangte an au rawih rawihna khawvelah te hian kan bial chu au ngam lo. Bial inthlahrung tak leh thinlung pawh bial dangte aia dawi bik ang dawn khawpin kan awm thin a. Kan han ri ve dawn hak thin a, sorkar official te an rawn kal a, zaizapa thu an sawi hian kan zawi leh raih raih thin. Chu chu dawi bik apiang kan nih vang a ni lo a, min lo enkawl thin tawh tu ten kan thlavang an hauh that ngam loh avanga chhan tu nei lo rilru dawi min tuh tawh vang a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Dampa bial hian a bialtu mla chauhina a chhan pawh hi a mamawh tawh lova, a ram pum huap sorkar chhan hi a mamawh tak meuh tawh a ni. Chu chu tunah hian kei pawhin ka hriat chian avangin Mizo hlangawmna khua bial vil nuam tak tak a lang kan General Election neih taka kan hotute lo tlin tawhna bialah te pawh khan Tih luih ve chang chang chuan luh ve theih dan kha tih hun lai khan chance nei pawhin ka inhria. Kawh hmuh chin pawh ka ni. Min kawh hmuh tu te pawh an awm. Amah erawh chu chutiang an sawi pawh chuan ni lo, dampa bial lo chu ka ti thei lo. Mizoram chu ka hmangaih a, mahse ka hmangaihna kut thlak bul tan nan, Dampa bial lo hi chu ka thinlungah bul tan nan ka amen thei lo ni ka ti a. Mak pawh min ti ni, ka inleng pakhat phei chuan ka tlak hnu khan a nih leh bial dangah khan dah tum ta che sela i duh angem a ti a, hmaichhanah duh lovang ka ti a, a meng kawk a ni. Enga ti nge a ti a, bial dang chu Mizoram a ni vek e mahse ka hmu. Rawngbawla kan chhuahna ah sumoin kan tlang tlang, kan crusade, a kar a kar kan cham. Pathian khawngaihna zarah zo khaw dang ho hi chu kan zia awm lutuk, khaw kar kawng bazar ringawt pawh a lun hak hak lutuk. Mitin mitang khualzin an chawl dur dur reng mai ka hmu a, an in leh lo leh kawt kai te, Tual chhungin kal pawhna kawng step zawng zawng te nen a fel fai a, an thlai thar ten zuartu an neiin leitu an nei ngawih ngawih a. Keini Dampa erawh chu Dampa bial area han tih atang hian kar kawng khua angah teng te hian thlai dawr te hi a awm ve reng reng lo a, theitui te hi ropui chhip atanga lei thlak hi ngai tan ti tih mai a tih te pawh hi ka sawi a. Ka lo uar lutuk palh chuan bial mipui ten min ngaidam sela, kan chanchin a tlangpui chu ka sawi kha dik a ni. Thlai hring thar chhuah tam tak neitute tan pawh a zawrhna tur ang chi ah pawh khawchhung luh dawn a khumtung kan tih te, a sawlai mual thuam kan tih te khawchhak lam zawng zawng hmarchhak chhimchhak ang chi ah Thlai bazar leh thei lakhuih leh balhla an rawn dah hung mai kan han lei ang chi te nghah loh dawr kan tih te thleng a bial dang an in to delh tawh laiin in ti teh ang. Keini bialah chuan kan thil kan thlai thar te kan lei dawn reng reng chuan West Phaileng pan vang vang te khawkhat bazar pui lai deuh han pan te hi a ngai em em bik a ni. Khawchhak tlangdung leh chhimphei tlangdung te angin a awm ter tuar lem lo a. Chuvangin zin mite tan pawha kal pah a Karkawng khua bazar thlai han lei a khai haw lawng lawng tur han it awm hmel ngawih ngawih inchhawp te hi vang ve a ni. Heng zawng zawngah hian kan bial hi kan that chhiat fal bik a ni lo. Min enkawl tute min enkawl dik loh in eng emaw chenah nghawng a nei bawk tih ka hria a ni. Chuvang chuan chumi piah lamah chuan kan rilru leh kan ngaihtuahna te a down hle. A chhan chu chung zawng zawng chu kan thluakah hian min tinatu a ni a. Chuvang chuan in leh lo chungchang thlengin kan bial hi bial dangte ai pawn kan la ber lehzual a ni. Heng zawng zawng te pawh ka ngaihtuah a. Chuvang chuan Dampa bial hi bul tan nan ka duh a ni, ka ti a. Bial dang kan hotu ten min han sawi hmuh zeuh pawn Dampa bial kum 2018 ah khan kan Chief Minister zahawm tak kal chhuak ta Pu Zoramthanga'n. Dampa biala ding turin an in ngeiah min sawm a ni. Amaherawhchu tuna kan bialtu kan lainat leh kan ngaih ngawih ngawih Purin Tluanga hian chutih lai chuan a la vil a, a hmain vawikhat a lo tla tawh bawk si a. Chuvang chuan kei khan an inah khan Parin Tluanga'n a vil mek a, chhuhsak chi ni lovang ka ti a. Chu chu an inah khan bial dil a va kal ni lovin an kum chhaka motor silna awm darkar khat nghah ngai hun tha lain ka zuk leng a, a ni a lo mla bik loh hun thawl lai a lo ni bawk a. Chu chu ka han sawi kha a phur ta em em a, min tiam ta rum rum mai a. Parintluanga a awm hi ka tih pawn ani khanin kei President meuhin ka tiam che chuan zu kal la zu vil rawh, min ring mai rawh min ti a. Ka khuaah chuan ka haw a, a thuphungin ka hrilh a, chhung leh khat leh thian hnai vai te ka hrilh rualin khatih laia mnf hruaitu bial vil reng tu lam tang ten na tak takin an chhe tinreng nen min khawh zui nghal a, tawngkam feiki bar khawh fuh hlauhawm tak tak nen min um zui nghal a ni. Na kan ti a, a tum a tum pawh la awm lo a, inrawn pawh official in an la awm lo va, a ti ti a sawi a ni ve mai a. Chutiang chuan ka han sawi kha khatia an han tih viau takah chuan tih zui tlakah kan ngai lo a, ngamah kan ngai lo va. Tichuan. Tih laia kan MP Pu Zawma kha opposition nih lai nia. Ani Pu Zawma khan kan MP thin khan in lamah min ko leh a, Pu Raman lo kawm lawk teh min ti rawn kal thei em min ti a, ka va kal leh ta a. Enge ni ka ti a, Dampa bial ni lo hi bial dang duh i nei mial em, kan pu in i duh ber lai bial lo thlang rawh a ti che a ni. Dampa kha chu Pu Rintluanga kha Loh theih lo a kan pek zui a ngai ta ni min ti a. Chutah pawh chuan Pu Zawma hnenah chuan Ngaw rawh Pa Zawm, min hrethiam la, politics bul ka tan dawn a nih rau rau chuan kan bial, ka seilenna bial, mai ni lo Student Union ang pawha ka lo inhmanna bial, he bial chhung atang hian bial mi ngei candidate awm thei se ti a, Phuldung Sei Student Union tih ang Constituency Student Union tih ang zawnga a dampa te a nih hmaa kan din laia kan thurel te a nih avangin kan bial atang lo chuan bul ka tan thei lo tiin ka sawi a. Ani chu tichuan ka thlah fel ta a, 18 khan ka ding ta lo a ni, 2018 khan. Tichuan 2023 ah Sawmna duhawm tak ka sawi tak ang khan party hrang hranga ka dawn hnuah he party hi bul tan nan chuan kan party hi ka thlang ta a. Kan party flag awmzia te pawh hi hmannia ka han hre fiah a, a eng kan thlan chhan te pawh hi kut hnathawktute base a lo ni, behchhan a lo ni tih te ka hria a. Tu ta mah ni bik lo, kut hnathawktute behchhan a he rawng hi thlan a ni tih te kan hriatin a ropuiin a ngaihnawm ka ti lehzual a ni. Mnf sorkar liam ta ah khan kan beisei ang hmasawnna kan hmu lo a, kan bialtu duhawm tak bial tu mla chak bera kan ngaih Pu Lalrintluanga Sailo tawh pawh khan Assembly ah nasa takin a aupui pawhin kan bial tana development ko ei chu harsa a ti ve a ni. Chuvang chuan ngaihsaktu kan va ngai tak em. Chuvangin Pathian malsawmna leh Zoram mipuite duhsakna kan dawng ngei turah pawh ka ngai. Engvangin nge ruling loh a pawi kan tih chuan kan sawi tak ang khan amah mnf party official candidate Pu Thangtea'n a sawi tak angin Tuirial by election ah nin ka hria kha thu kha a sawi ni a video viral kha opposition mla nih chu pen a sak ṭulh mai ni thil ti hi a har em em a. Minister te hnenah han leng pawh ni ila a hlawhtlin hleih thei lo a tih kha sawi tam viau tawh lo mah ila kan bial chhungah khuan a video hi a darh tawk viau a. Chuvang chuan kan hotu ten helaia candidate. Kan nih leh kan neih hma a Central in bial ruak a nih tih an puan atanga bial a ding tur te tana zalenna zau tak kawng an hawn pawh khan ka rilru tak chuan politics a inchirh thehna hi kan lo tawng thang zawk zawk lo bawk a, engtin nge maw a chu a chuh ve chi nge mawn le dil nawn leh chi nge tih pawh ka ngaihtuahna a awm reng a. Amaherawh chu a boral ni a. Kan bialtu boral ni a Guwahati atanga rawn thlawh chhoh kha chu pa anga kan lo en ve a nih avangin thil mawi berah ngaiin sum sen deuh ngai mah se rawn thlawh chhoh kha chu kan nupa thutlukna a ni a. Chuvang chuan politicize chi a ni lo tih erawh kha chu min pawmpui ula. A hnu leh a candidate tur ruahman a nih chhoh dawn a, Kan party rilru zau takin a duh duh tana dil duh te tana dil theihna hun a hawn lai khan kan han sawi ve a nia e, kan la inring e kan ti a ni a. Tichuan vawiinah hian kan han van nei ta hlauh a, Pathian leh hotute duhsakna in candidate chu kan ni ta a, chuta ka rilrua awm chu thil ka chhut ka chhut a, kan bial hi a Opposition bialtu mla ah hian a awm nawn tawh tur a ni lo tih hi ka thutlukna a ni bur tawh a ni. A hma khan ka love song sak tirh kan piang thar thut Kristian hlabu ka sakir kawi zei lo lutuk upa ho min hauh rawn luih luih ang deuh khan politics kha ka rawn luh chilh a. Politician ni si lo kha Min sawm thut a, min dem lo turin ka ngen cheu ni. Min sawm ngam ve tho alawm. Ka politician vanga min sawm ka ni lo va, kan zei lo lungrun khawp mai a. Ka milar nihna them te kha la kai a, khang te pawh kha eng emaw zawng takin celeb them kai te pawh kha a hnawk a ni tih tun hnu hian ka hmu chhuak zel a. Amaherawhchu khatiang deuh a them kha general election ah khan Kan politician nih lohna, kan tawrh chhelh tawk lohna te leh mipui deal kan thiam tawk lohna te, kan hotute in fel khawp a, hei Mamawite te, Freddy-a te, Jonathan-a te, Panema te, a kan ti hian i khai khawm ang, kan campaign committee rual ho hian fel. Min hmaiza lo ni miah si loin a tha tur chu An thinlung chhunga min hmaizahna thuk ru ran te hian min a hau keuh keuh mai ni. Mahse an smart lutuk, min huat vang a ni lo. Min hua ni se chuanin ka peih tawh lo tia kal bosan daih tur khawpa zei lo hi ka ni ve tih ka hria. Chutiang chuan bul kan tan a ni a, chuvangin Pathian khawngaihna a zarah tunah erawh chuan thil kal hmang te pawh Kan tlak chhung kum khat leh thlariat chhungin kan hotute min duhsakna leh mahni pawhin bial mipuite ziarang leh chinchang te, kan khua a kan mamawh leh thil hrang hrang te ka lo chhut leh ka lo zir chian keuh keuh na ah hma mimal tak pawn ka sawn ve in ka hria a, kan bial dinhmun pawh ka hre chiang deuh deuh niin ka inhre bawk a, chuvang chuan Pathian khawngaihna zarah kan bial hian ruling Bialtu mla an neih ngei hi keimah ka inngaihfel leh that avang ni lovin kei aia tha an tam, kei aia tha lo tur pawh an tam ang a, ruling mla hrim hrim chu kan bial tan hian ka duhpui tawp mai ni. Chu chu entirna mai a ni. Bialtu opposition neih aiin a nghawng a la tha zawk tho tho. Minister ah zalen leh ngam taka min han luhsak tur te, bial chhung project siam pui min duh ten bialtu mla an neih lo a, opposition mla kan neih chuan tumah in project siam duh ten opposition mla an rim ngai lo. Ruling mla hlir a ni project siamna. Hlawhtlinna hmun hi ni. Hei ringawt pawh hi kan bial tan hian ka duhpui a ni. Tunah hianin opposition bialtu mla nei leh ta ni ila, project siam thiam hlawhtling chhang central hmel hriat, central atanga dampa bial tana project a crore a crore hui lut duh te hian an dawrin an be ngai dawn lo. Engvangin Minister ten an lo recommend duhin an ring dawn chuang lo a, CM ten an approve duhin an ring dawn chuang lo a, a tina tina an dah lo tawp a ni. Chuvang chuan ruling mla nihna khua erawh chuan tunah ringawt pawh hian tunah ringawt pawh hian kan ruling mla nihna hmun tam takah hian Hmasawnna inthlan hnuah hian kan hmu dawn a ni, kan bial hian. Chumi chu a bikin sawi tur tam tak a awm a, handloom chungchangah pawh hian hei tunlaia Mizorama handloom lama thawhhlawk em em mai ka thianpa Mawia kan team a kan member 2007 a team kan din a, team member hmasa ber a ni a, chu chuan tunah hian JJ bial ah leh MST a bial ah hian kan mla zawm tak Pu Malsawmtluanga bial ah leh JJ bial ah hian puan tana in tha nei lo chhungkaw 200 chuangin chhung tin ten cheng nuai khat leh 2000 In sak tanpuina dawng turin hman la fel der tawh mai. Chungte chu kan bialah kan pawt lut ve dawn. Chu ringawt pawh chu a va hlu tak em. Chutiang chuan department kal tlangin chu chu kalpui mek a ni a, chhungkaw eng emaw zatin heng sum hi an dawng tawh nghe nghe bawk a. Chutichuan puan tah khawl chhungkaw zanga chuangin an dawng dawn bawk a. Chutiang ang chiah chu Dampa bialah hian pawh luh kan tum a, kan ti ngei dawn bawk a ni. Chu ringawt pawh chu a va han hlu tak em! Han lum hmanga eizawnna hma la ve turin theih tawp ka rawn chhuah dawn a, scheme hrang hrang kal tlangin bial chei ve thei a min dah a nih phawt chuan Dampa bial chhungah hian theih tawpin hma kan la dawn a. Scheme hrang hrang hmangin kan bial hi kan tuam tawh dawn. A kalkawng tur pawh ruahmanna thui tak hetiang ang mithiam te nen hian kan lo tlin tak hlauhin tih thuah ka sitting room ah kan sawi tawh a ni. Chuti khawp chuan hma hi kan la advance ve a ni. Tin chu mai a ni lo a, Chief Minister eng nge rubber mission te hi tunah hianin a ropui zia chu Kan bial chhung atan ringawt hian chhungkaw 747 thlan chhuah a ni tawh a ni. A va ropui em tiraw? Chhungkaw 747. Tin tanpuina a ken tel theih hi kum li chhungin hectare khat ah hectare khat hi tin hnih leh chan ve vel niin an sawi a. Khatiang ang khat ah khan cheng nuaih khat a keng tel bawk. E fan ropui em tiraw? Kha kha kan bialin. Ruling mla kan neih chuan kan chan tur a ni. Tichuan a khami enkawlna tur atana chhungkaw 797 in cheng nuai khat an dawng vek dawn a nih chuan a kan bial chhungah hian cheng nuai 797 an lut ringawt tur te pawh hi a turu hem hem em mai a. Opposition mla chuan hei hi chuan rawn luhpuiin ka ring lo. Kum khat chhunga kan bial khaw tinina kan chan tur khu opposition mla kan neih vaih chuan nuai zani hi khaw 31 ah sem rual ta ni ila kum khatah khaw tinin cheng nuai ruk leh 40 leh 500 leh 161 kan hmu dawn a ni. Kan kang vakin a rinawm lo a ni. Kum khatah West Phailengin mla fund atangin nuaih ruk leh 40 500 nuaih ruk 40 500 161 han hmu ta ni ila, khawtinin chuti zel chuan engtin nge kan bialin hma kan sawn tawh ang? Chuvang chuanin khawngaih takin Dampa bial mipui zawng zawng te, He cheng nuai ruk 40 leh 500 leh 161 chauh kum khata khaw khata in zanga awmna te, in sang awmna te kan ni hlawm bawk si, chhungkua kan tam bawk si. A khua ang zawngin a nia hei hi a chhungkaw tin ang zawng pawh ni lo. A khua ang zawnga cheng nuai ruk tha lek kum khata dawng tur chuan opposition mla hi i vote tling lo hram ang u. An sual vang pawh ni lovin, an that loh vang pawh ni lovin, bial tana develop Men fund an rawn put luh tur chin han en hian tun tum chu min lo ngaidam mai ula zpm lamah kan lo thle leh lawk ang e, min lo tih hram sak turin ka rawn ngen cheu ni. Awle sawi tur tam tak a awm a, nichin khan kan campaign committee secretary khan lawmthu sawina tur awm ang kha chu Keimahni aiawhin kan Minister te ah pawh a rawn sawi tawh a, khang kan pu te, min campaign puitu te zawng zawng chungah khan East Block leh West Block a kal Minister hming a rawn chham chhuah te, tin OB hming a rawn chham chhuah kan Vice President te vaia chungah khan tih tak meuhin lawmthu mimal tak pawn ka han sawi ni sela. A chhan chu a vai hming ka chhiar chhuah leh chuan a ngai a ngai kan ngaithla leh anga eng emaw chinah hun a lo kal ve tawh si a. A tawpna berah chuan kan Chief Minister hi tun by election ah hian a phur em em mai a, hei ringawt pawh hi a lawmawm nghal em em a ni. Thuthluan mai mai a duh bik lo tih a lang chiang a, Dampa bial tan theih tawp rawn chhuah a tum a. Kan bial hmasawnna leh mamawh hrang hrang te pawh a hnenah kan thlen nghal bawk a. Chu chu ni pawhin lawm takin a lo dawng sawngin a ngaihtuahna min hmanpui nghal a, hmalak mai theih te phei chu rang taka tih a nih theih nan ruahmanna min siam sak a, a chungah thinlung takin kan lawm a. Chung zinga langsar zual puk zing chu Sirisuri hi ram dang nena insumdawn tawnna Border Trade Corridor kan tih kha a ni a. A chhia mai a ni lo a, a a chhe nawk nawk a ni tawp mai ni. Khu kawng khu 4x4 car pawh hi chhuk zawngin kan nawr tep mai a, chho zawng phei chuanin JCB nena pawh a ngai ti tih tep chutiang khawp chuan fur lai ngat phei chuan a chhe em em a. He kawng thawm thatna tur atan pawh hian Inthlan hmaa kan lo hman tur pawh hi kan CM in ruahmanna fel tak, amount duam tak nen min neih sak tawh a, chu chu a zat erawh chu kan puang lo vang a, amah erawh chu inthlan hma atangin chutiang chuan hma min lak sak nghal a, kan lawm tak meuh a ni. Chutiang chuan Border Trade Corridor kan tih insumdawn tawnna hmun tur a nih avangin kawng pawh cheng vaibel chhe za Tel hmanga siam tum a ni. A van tha tawh dawn em? Kan chakma unau zawng zawng te kha ka tawng kan hriat thiam chuan bru unau zawng zawng te pawh ka tawng kan kan video hi min lo en sak a nih chuan puk zing leh silchuri mai ni lo hetah West Phulpui phei zawng zawng atangin kawng tha highway lian tak awm thei turin Tuanin cheng vai bel chhe zatel hmanga siam tur a ni a, tender pawh koh thuai tum a ni a, chuvang chuan chuti lai chuan kawng a chhe si a, kan harsatna te kan Chief Minister leh PWD Minister hnenah te a thawm that lailawkna kan dil pawh min hriatthiam puiin min pe tawh a, a la working season lo deuh a, a la fur bur bur deuh em avangin An la rawn che lo mai ni tih kha min lo hriatsak turin ka ngen cheu ni. Tin, Power and Electricity Minister Pu Marova pawhin East Block leh West Block te kan electricity power line che reng mai te, Electric ban hlui tawh lutuk thlak ngai te a hmunah min rawn hmuhpui avangin ka lawm em em a. Dampa chuan hnuai West Block kan tih electricity line lian 132 kv line pawh zam tan mek a ni ta nghal bawk a ni. A chungah kan lawm em em a ni. A tul angin substation pawh dah tum a ni a, tunlaiah Forest Conservation Amendment Act Sanghnih 23 te kan buaipui hle a. Lo insawi chhaih pawl te pawh kan awm a ni. Keimahni zawn atanga kan thlirna ah chuan engkim hi dik vel thlup mai a ni. Kan insawi chhaih dan ah erawh chuan a tawng thiam zawk te leh a sawi chhaih thiam zawk te lam awn mai te pawh hi a awm a. A nihna dik tak kan hriat chhuah tak tak hun tur rawn thlen ah tuna kan phi chung te leh kawng kan zawh leh eng emaw kan sawi te pawh hi fiamthu thawh nan te pawh hian kan la post leh mai mai ang tih hi a hlauhawm a. Covid 19 laia kan tlang au dan mak sak te leh thil hrang hrang kan strict over te tunah chuan fiamthu thawh nan kan hmang ta ang mai khan he Forest Conservation Amendment Act 2023 pawh hi nakinah a hlutna tak tak hi kan var pawh hunah chuan tuna kan pass a hi ti tak hian kan huat zui ka ring lo a ni. Opposition party pawh an phusa hle a, a that leh that loh chu zpm sorkar chhung hian kan hre hman turah ngai ila. Hemi chungchanga kan sawi ve duh chu tuna kan power line hruipui zam tur pawh hi forest clearance thla 18 vel teh meuh mai kan nghah avangin central lam atangin penalty nuai za chuang kan chawi phah a ni. Keimahni bial hrim hrim pawh hi Phaileng chin chu current a tha reng. Amaherawhchu Phaileng atanga Marpara Silsuri tih phei lampangin an current that loh avanga an phun chiarna hi ka dawng hnem tawh lutuk. Minister hnenah pawh vawi tam ka hrilh tawh. Kan Minister min chhanna chu forest clearance kan nei thei lo a ni. Nei thei lang chuan a hrui tur zam tur hi inpawh mar chakin an inkual rum tawh a ni ti tawp mai a ni. Amaherawh chu forest clearance kan neih theih loh avangin kan bial pawhin current kan nei thei lo a, current awm lohna hmunah inbiak pawhna ah buaina kan tawk a, internet a lo chhe leh a, chhiat tawh leh thil tih tur tangkai nikhua ah te, Vip an kal chungchangah te, development a thlenna tura current kan mamawh ah te engkim a thuan awpin a muang a. Midi mi thih thu inhrilh tur pawhin tlang a lawn ngai khawpin signal zawn a ngaihna chhan te hi kan bialah chuan forest clearance kan neih mai theih loh avanga harsatna nasa tak kan tawh vang a ni. Chungte pawh chu tunah hian chin felin a awm dawn hnai niin kan hria a. Kan bial lam chu kan lawm a ni. Chutiangin bial dang pawhin lawmna kan la hmu zelin ka ring. Mizote hi insawi thaih hnam kan ni a, kan han insawi thaih nasa em em a. Citizen Amendment Bill hang te pawh Act a a han luh dawn a, kan han buai zia kha. Group te kan siam a, kei pawh min rawn add a. Vawiinah chuan khata group kha a la awm reng a, kan en hian an sawi tawh lo reng reng a. Vawk thih tam zia tih te a ni lut tawh ni. A thupui a inthlak vek tawh. Tin chu mai a ni lova, Aadhaar kan han sawi thaih tak tak chu rui bak bak chungin Aadhaar hi kan ti ngam miah lo. A Isua kha kan va hlau chuang lo, a Aadhaar a kha ni kan hlauh ni. Ei ru reng chung khan ei ruk ve theihna hmun ang anga ei ru chungin ruk theih tur tur ang ruin drugs addict ni chung khan Aadhaar kha kan ti ngam chuang lo. Chu kan thil hlauh hi a mak thin khawp mai ni. Tin chutiang zelin a a tam mai i thimthuah hnih kan ti leh a, thimthuah hnih hlau reng rengin hun kan hmang bawk a, chumang chuan thimthuah hnih kan han insawi thaih tak tak te chu kan khur a, kan nula te leh kan nu te an pawngsual tur mitthla kan dah lawk a, kan zam nghal leh mai ni. Kan hnam hi kan zam awl mah mah deuh em? No risk, no gain, sap thufingin a lo tih ang deuh khan risk kan lak ve phawt loh te hi chuan eng nge nih tih hi kan hre hlei thei lo va. Chumi hnua a tha lo a nih chuan do dan leh dan kawng hi a awm a ni tih hi kan rilru a awm se ka duh khawp mai. Tin, kan bial chhunga Chhippui Town Extension atan electric line zam belh a ni dawn a, Uaime Park thleng in electric line a kal dawn a ni. Tin, PMGSY four chungchangah pawh kan sorkar hmalakna in kan bialah PMGSY four proposal hengte hi approve tawh khua te an ni a, West Phaileng to Khawhnai kilometre 9.5 approve a ni tawh a, Marpara to Lianbuang ah Marpara to Bekabekia pawh ti ila Lianbuang hi Bekabekia tih a ni thin a, chu chu kilometre 10 leh a chanve 10.50 kilometre kha. Approve approve tawh a ni bawk a ni. Chutiang te chu a ni nawk a ni, kan bial hian hma kan va han sawn dawn tak em. Chuvang chuan vawiinah hian sawi tur tam tak a awm a, sawina hun thawl min pek angin chipchiar taka sawi theihna ka nei hi ka lawm em em a ni. Kan bial hian campaigner chungchangah pawh malsawmna nasa tak kan dawng mek a, kan dawng zel dawn. Tah chuan party dangte hian eng anga an palian rawn chhawp chhuak pawh ni mah sela, Vanlalsailova chauh hi an bei dawn lo tih erawh chu an hmachhawn dawn lo tih hi min lo hriat sak se ka duh a ni. Star Campaigner General Election ah khan zpm tan 2023 ah ka ni ve a, hmun tin hmun tangah mahni bial pawh tlawh hman lo khawpa min pawh khawtlai a, ka thiante an tlin loh hlau reng reng leh sawrkarna kan bialin kan chan loh hlau em em a, Bial luh tlai pawh pawi ti lova he party tana tlak huama ka lo campaign na kha ka tlak pui ta a, chu chu kan headquarter pawh hian hre rengin tunah hian Sailova chauh ni tawh lovin Dampa bial mipuite tan hian star campaigner ropui tak tak an rawn chhawp chhuak a, chu chu Minister 12 leh mla 15 te an ni nghal a ni. Kutin beng teh ang. Chuvang chuan min beitu tur opposition party unau lam te tan pawh min lo zuam viau a nih pawn ka hrethiam lutuk chu. Amaherawh chu a dang ho hi chu zuam chin ni lutuk lo tih kha min hriatsak ula. Kan Chief Minister A nun tlan thla ve in a nun tlan chho dawn a nia, chuan chung leh chuan hnuaiah te kan sawi tak angin Cabinet Minister pariat leh Minister of State panga pali te leh kan mla la bang zawng te kha an rawn che dawn a ni, 15 dang kha tunah hian chhuah chakin an za zek zek tawh a, aa min puih hi an chak a. Rampum huapa star campaigner ka lo nih ve tawhna kha min pui tur leh kan bial rawn thlamuan tur leh anmahnia inthlan lai pawh a tih theih awm ve zawng zawng rawn luang chhuak turin ka hnenah thu min chah mawlh mawlh a, a thlamuan awm tak zet a ni. Chuvang chuan Dampa bial mipuite thlaphang lo ila kan party te Thla phang lo ila, lo infuih tawn deuh deuh ang u. Tin, Opposition bialtu mla neih puina em em pakhat sawi leh duh ka nei a, chu chu kan bial chhungah hian kan tu leh kan fate hnathawh rual, kan thiamna ina a va cho ve rual hna group chi hrang hranga then hran hna te pawh hi a chhuak ve hnem tawh a ni. Group D, Group B, A, Group A a mini maw chi hrang hrang kan bial chhung anga mi tur pawh hi lo chhuak ta se la. Opposition mla neih chuan in recommend sakin nghawng a nei thui lo khawp mai a. Tin chu mai ni lo a opposition bial ah chuanin hnaruak hi 20 chhuak ta se bial tinah hianin a dah theih ngawt lo a. Ruling bial ah hian post an siam tlangpui thin a, opposition bial ah hian a post taka hi dah a har thin a ni. Chuvang chuan kan bial pawh kum khat leh thlariat chhungin kan bial chhunga thalai fit tak tak ten an dil phak tawk hna an dil hnem tawh. A dil a hrim hrim chu va dil mah se a bial chhung mite dil an awm chuan a bial chhung mite lak an ni ang tih a nih thin fo avangin tunah hian kan bial chhungah hian post a awm hlei thei lo. Chu chu opposition bial kan nih vang a ni. Ruling bialah post siam a ni fo thin a ni. Chu chu politics chungchangah chuan keini ai mahin kan hmaa sorkar lo siam tawhtute khan an uar lehzual a. Keini zpm party te chuan kan la dah hram hram fo zawk a ni. Awmpaw bial mah ni ila tiin. Chutiang chu a ni a, mla ni chiah bawk si lo ka sawi kha. Min hmu mla ve deuh rauh bawk si a ka hnena Minister hnena sawipuina tur lehkha min pek fo thin a thawk fuh hlei thei lo ho kha tunah chuan a thawk fuh ve tawh em em ang. Kan tlin phawt chuan a zawng zawng chu ka sawi thei lo, a tam zawk hi chu a thawk tha tawh ang, a fuh ve tawh ang, kan chang ve tawh ang tih hi ka sawi nawn leh duh a ni. Tin hei Zoram tang fan fan tih te pawh hi Pathian khawngaih Nazarah kum 19 ka nih laia ka phuah a ni a, ram vei chungchangah hian Pathianin naupang te ka nih laiin ram min vei tir nasa a, inchhung inrelbawl dan fuh lo te, khawtlang inrelbawl dan fuh lo te, faina chungchang te, rethei leh hausa inkar zau tulh tulh te West Phaileng atangin mahni tawkah ram pum huap a kan thulakna kan Aizawla lehkha zir rawn haw thlak te hmangin ka lo hre ve thin a ni. Aizawla college kal ten Aizawl chungchang an sawi te hmang pawhin Mizoram ka lo zir chiang ve thin. Chuti lai chuan kum 10 hnuai lam bawr vel lek ka la ni. Tichuan kan thian thenkhat ten kum 17 ka nih chhoh khan Aizawla kan u college kal te ho rawn hawiin Aizawlah chuan sualna a pun hnem tawh zia te, bang insi reng chung pawha an thenawmte hming pawh inko thei tawh lo, inhre tawh lo nun, sem sem dam dam ei bil thi thi nun a reh tawh zia tih te an rawn sawi te, tin nula pawn fen fen chhin zia leh mi hausa fa te ho awm dan te min hrilh a. Biak inah jeans kekawr ha ten an inkhawm tawh a tih te thleng hian an rawn sawi ni. Khang ang zawng zawng te kan intih sap tawh zia zawng zawng, khawthlang culture in min hneh tawh zia te, a sam tih en tih buan hrang hrang te leh kekawr, leather jacket leh t-shirt dum leh jeans leh boot nen A khupah bandana an hren dan zawng zawng te hi min hrilhin a takin Aizawl atanga rawn zin te tih ngei pawh kan hmu ve a, tah chuan kei pawn ka lo hmuh khan ka rilru na em em mai a, Mizoram chu Choak ar awn chang tawn ang mai kan lo ni ta maw tiin kum 19 ka nih chhoh khan rilru na takin he hla Zoram chang fan fan tih hi ka rawn phuah chhuak ta a ni. Ka rilru a awm hmasa ber chu kan pi leh pu kan thlahtuten kan ram an venhim dan leh kan culture an humhim dan te, mi tlawmngai an inchawimawi dan te leh thil hrang hrang mi rethei te in an sak sak dan te, thenawm te nena indo aiin khaw sarih do a chakawm zawk an tih thu te, tlawmngaihna thu an inzirtir dan hrang hrang zawlbuk chanchin te thinlungah Ka phuahchhuah hun lai 1998 lai kha chuan hmanlai nena kan la inhnek lai chho a nih avangin a kum a pawh kha ka rilruah hian chu chu a awm a. Chuvangin thinlung takin a beiseina meichher thi tep tawh hi chhem ala Zoram din thar tur hian tu kutah nge in nghah tak a, tu hnenah nge in hlan tak le tiin a Thlangkawr vai leh sap te hian khawiah mah kan Mizoram hi a ruhrel pawh min dinpui loh piah lamah khawiah mah hian a chhe lai siam tha tu nih hian rawn tum dawn lo tih kha ka rilru a awm a, chulai chang chu chang hnihna ah rawn dahin sakhuana leh hnam zia zawng ten hnam dang tawnah chawak ar awn chang an tawn mek lai hian Laikhum belin i lo chhin bo san mai dawn em ni? Aw, chhing bo lul suh, Zoram, tang fan fan, hun a liam hma hian tiin ka rawn phawh chhuak ta a ni. Chuvang chuan tunah hian keimahni zpm party bil tan chauh sawi tawh lovin Mizoram mipui zawng zawng te hian kan tunlai boruak a thil thleng duam lo tak tak, Intha mai awlsam tawh te, ai upa zahna chhe vek tawh emaw tih tur khawpa in zahna awm tawh lo te, insual rawn khawvel te, kawng laia mi lo let reng vai ang maia enge a nih tih kil luia tanpui tum aia intlan chhiat san mai mai te, mi harsa kawng sira ban lo vei tak ngial pawh phur duh tawh lo te, kut hnathawktu hah tak tak Chhip phura an lo atanga rawn haw kawngpui rawn chuan thleng ha em em. Kan phurh theihna motor angah pawh phurh tum tawh miah lo. Kan in ensan tawhna, mahni dam khawchhuahna leh chungnunna chauh ngaihtuah tawhna khawvel hi en let thar leh ila, kan pi leh kan pu kan thlahtu ten rawn hre ve se, he min sah chhuah leh zawn chhuah sak ram hi kan chinphar dan leh mihring nungchang hi enin an rilru nat tur zia pawh hria ila, kan zavaiin Mizoram mipuite hian Pathianin in hmangaih tawnna ngawt lo chu engmah tu ta mah basuh a tih ang kha hre chhuak lehin in hmangaih tawn taka kan ram hi enkawl a thenawmte nen harsatna in veng rua inpui tawn turin ka sawm nawn leh bawk cheu ni e, ka lawm e.